nula le tlangwal an lo partia zu te inin a then an zaya nuam an ti tlang hle nula pakhat chuan kir khata music box alo khal niap niapa a bial pa havamel zeu vaimi hmuna chuan a hruai pheia chance nei pui tumin a inthel sexy ngal min ron ro ti niom takin a pilbo zuya vaimim kara chuan a bial pan hazong zel a hmu zo mai lo wangin han ko le thina a thom a re zui mak tlangwal chuan hiak danglam taka hmua chuta bial lu ron lang thutin a phu deuh zoka a hmaya thisen a phu chuak tuar mai a bial lu chu a let topa ron tu anom ti hriain tlangwal chu atlan chengal a hlaulu tuk chu hala kol thuzuya chuta clown friendo max vua hian aron din chil rana tlangwal chu a thap ve ta ni